ka channel thir tu te amasa in chi bai kan buk le chewa ka channel hi min lo thir sak ve ro bari chuan khongai takin min lo subscribe turin khongai na kan ron dil le masa a tu ma hian sakor chanchin an soidona Mizoram ahin sakor hi awang ang reng viau to maya sakor hi keima vulai nge ani a keima experience atangin sakor hian makna tam takan neya chungte chu karon soidona ni he ran dang ang lo deuh main sakor hi a ek te hi amak viau maya septic tank a ek tam lutuk to ang chia te hian sakor ek han thak hianin ek kha a ei phai du theya pai chua teu ang mai hianin a tha em maya ek hi chu ki ma ni ngei po hian kan hmang tangkai viau maya ek han tam deuh to khat deuh thur to a po hianin zutha kila ei phai duak thei zelani a tha em maya amak khop mai tin azun hi amak ang reng hiu boka tuna tak hi chuan hei kan da na thin ina kan da a fura te nim om tha deuh lai chuan nim om na te hian kan han thung chuak thina sakor zun hi amak viau maya nim na azun khuma piang hi aro ngal zel maya enge wang le chan tak kha ka zu rechia lova sakor zun hi hlo tur that tak te po lo ni niang e anim na zun khum hi aro zel ani tin sakor hi an mithi thaviau maya zan thi ma hianin kong chedewa po ruaila buai mi lo hian an kal theya an mithian mak ang reng deuh na ne ani zana hian an buai pha ve re lo maya kong chetaka han ruai po hianin dik deuh hianin an kal zel thei maya an mithi a thavia wani thim tham a mithi han en maila aron eng sar maya amak ang reng via wani tin sakor hi ran fing tak mayan ni a mishing ina kan ran vulji nga chuan ui nen hian an fing ber om mange o ti tur ani a hei ti hianin kholaya kan han thlun chu achang te hian ral hlataka po anei tu te min hmu hianin aron sam ve vak thina midang zinga kan kalpo hianin anei tu te hi aron theve chat theya an fing ang reng viau ani hei tuna hian cho ei meka chang el te fo vai te ya tiang kha chi thrang kan pe thina thil ri than pura te hianin tangkai em maya tui hi an he viau boka he tiang sakor pui tling pa ngai hian ni khata hian litar som hi an in tlang puyama ro chu khovo lai le kholum lai hi a in thlau ve ang reng viau mai khovo lai hi chuan tui hi an in thalu tuk bik chuang lawa kholum lai hi chuan tui hi an he viau ani an tui in tur te hi chi tlem kan han ala alip lepa han pek te hianin an in thave du viawa tiang te chuan kan pe thin ani tura kan sakor vul lai hi a hnute nek laia apuina thi san kan en kol seilen ani a sakor ro rawa chuan a lian lutuk ran lowa ama ro chu han chorvel hi chuanin a lian lutuk lo hi a tok viau zok ani a pangvela a thil phur tur han hlan vel te hi a rit sak ve du wangin sakor lian tak ni ta sela a choi tu tan khan a ha thak don riu mai tu na hian hei
kum som pasari vel ani ve to a sakora chuan atar lam ani to a tian chhor po kan chhor to lem lowa kan chom deuh ngat mai ni tin cho hi an ei reng theya pumpui hi an nei lo wangin ti hian an ei renga an ei tam len e tam ani maya cho hi eng lai point a ei theya ni ran dang anga pumpuya han pai khol ve chi kha an ni lem lo wangin an chomamo po hi atam via wani khang kha sakor chan chin kan la hriat ngai lo te po ni mai theya a then te chuan kan hriat to hnu te po ni mai theya hre ngai lo te kan la om ta ka kan han tar lang ani e